Mike Tyson rogru pahnih hnena an thei ngai tolo tur zirtirna ape ka tumkha kumsangka zakwa sungpa pakhat kha ania New York khopuya kothler pakhata Mike Tyson hi akala hemi tum hian kongsira chenna in nei lo ahmuwa putar chenna in nei lo re theile eril tra mei chu Tyson chuan akhongai hle aipti atangin poisa phorin apita a Tyson an athil ti chu lavak lawa tangin rugru pahnih chuan an lo thlir rengani Tyson chu akal sundona rugru palian le chakmel tak pahnih te chuan chu putar be tamei Tyson ngai dan ani lo na sa rugru pahnih la in an mani aya lian vak bik lo chu an lo hlau si lo ma se apoi lai ber chu Tyson ani ti an shelo kha ani awang laia khovela nek na ber a chhal ngam Tyson thinrim an tong thinrim na mit mengin an mai a en ang he hoa mi pahnih tukdol turin voihni nek bak ama mo lo Tyson chuan poisa chu chu sak le ta a hma ang bokin putar hnena chuan a hlan le ta ni Tyson chuan voina hian tuma in I poisa hi an chu sak ngai lawang che ati boxing ring chhunga ani emo pon lama emo po ni se Mike Tyson wang lai kha chu ma chhon a pei om lawani kongsira a thinrim ton phei chu anuam lo hle ang ti achiang ko video te min lo ngai sak min lo hlu sak awangin kalomi